ram thala hian mi thalak azir tir thina thalak a thiam em awang chuan student ponga ve hle in azir lai te pon an ngaina viau maya tlangwa leilung rana rei to ani ve to wang chuan nupui nei hun ve to hle in nupui nei ero alangai saklo viau maya a student prabai chuan kan thalak na mun hi anal lo thei em mai khopui danga kalang miang tia somin rama po chuan alo rem tia prabai nen chuan atleiro lai hun ahman na khuwa kumsom ni pani nuwa an kirle don ani ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u rama chuan kumsom ni nuwa a seilen na mun thleng le in a student ne na chuan a lekha zir lai chanchin te chu an hrila tun thlenga nupui a nei lo chan hrilin a hmangai hmasa bera wanga nupui nei ngai sakto lo ani thu chu an hrila an thian hova an lena thina chuan kalin a lungleng thar viau maya an school hlui chu tlole tumin an ger veng tu chuan alo muwa rama nen chuan in ko ngalin rama chuan an classroom hlui an tlowa atleiro laya bialnu chu ngai thar le in a thiam pa marlin chu kholin a bia an class group 96 a chuan in 8 year vele in thian hlui te nen anin be pop le a rama chuan a thian te chu ngai thar hle in an class thalak chu an thiam pakhat chuan aron posa rama chuan lo en ngal vatin a bialnu hlui bok chu a en chik le a an thian zinga pakhat chuan reunion ang utia rotna siamin rama ta thian ho chuan an lo du veka an class ho chu kumsom ni nuwa in mu khom an tum le ta ani rama chuan a thian hlui te chu mu le vekin a thian thazual te nen chuan anin koma anin mu khom ni ani to wang chuan an kim to viau maya rama bialnu hlui janu i chu ron thleng ve lovin rama thiam pa chuan singapore lama apasal le fa te nen an oma tan lo nga do anga yang tia hrilin rama chu a om dan adang lam hala janu i chuan pasala nei ti hreve chi in a hun kal to chu angai tu kirle ta ani kum sangha zakwa somkwa parukum khani in rama potlas ten zir lai ania an tlasa chuan tleirol pakhat zai thiam deuh janui omin an sarten an zai tir thina rama chuan vei thei hle in janui nen chuan a rukin anin du to a rama po no pangnung chang thatak ani wang chuan janui pon du ve hle in anin du thu ero an la in hrilowa rama chu janui rualin tempula te kal thinin a hmangai janui tan chuan a tong tra thina janui chu ni hni lai school aron kallowa wang chuan rama chu khohar le in janui chu thotana tangin school aron kaldon ti a hria a kar top chol an man chung zong janui nga in rama hian hun a hmangral ve bok kar top chol azova thotran ni ronin her chuakin rama chuan class a thleng le to a bialnu janui mu achak ema wang chuan ma taka kalin janui nen chuan anin muwa rama chuan a biak ma in an teacher chu an class aron lutin janui nena chuan a school kallo chan an zota janui chuan a khosik thuwa changin rama chuan uluk takin alo ngai thla a bialnu janui po chuan ron en ve in anin ngai zona boruak chu a in tranta ani rama chuan janui chu zarutlatin ahladu ber chu saksak turin angen thina janui chuan saksak du lok lovin an pani chuan lai deuh rutin anin muthina janui chuan rama chu du to le in rama pona hmangai to a janui birthday ni in rama chuan janui chu a thian tenor na awangin happy birthday to you ti in alom pui ve a janui chuan a oma lo khoi sakin a lungphu chu anga thla a an pani chuan thirsakor te khaldun thinin hun limom tak tak an mang thina tleirol at life mangai na chu in landunin lim takin school an kalve thin ani hun pa ngaya chuan rama tatla so chu in mukhomin janui po aron thleng trep to a
rama chu zam hle in janui awang chuan a biru ngala janui poron thlengin a thiannu chuan alo kwa ngal vata I pasale fanuan damem tia lo zotin janui chuan a thathu in a changa khonge rama hi alo kalvelo em ni tia zotin a thiannu chuan a biruk thu hrilin rama chu ko chu antuma janui chuan a hun kal to ngai tu kirin rama chu pasala nei nu po in ala theihil thei big lo ani janui chuan a hun kal to ngai tu kirin class 11 an ni khan rama chu mu tura om to lova school aron kal ngai lo awang chuan an ina vatlo in rama te in chu ba awangin a pa in a lo hral daya chena yan chu asana awang chuan rama omna chin po hre thei to lovin janui chuan angai thei viau maya rama chu Nitin mu in be sei thinin a thutna hluya te chuan a thu thina class 12 a pass nu chuan an school chu chuasanin rama nen chuan kumsom ni chuang zet anin muto lo ani janui chuan a bialpa hlui a hmangai masaber rama chu a biru na hmuna kalchilin rama nen chuan kumsom ni nuwa anin hmule a janui chuan a lungphu ngai thla in class 10 an zirlai ang mai kha alani ti a hria a an thian ta bula chuan kirin rama chu azam na saviu maya janui chuan thataka bia in rama chuan ala hmangai renga nimasela janui chu mi nupuyani to wang chuan be sei to big lovin janui chuan thil an eya rama chuan engma e ve du lovin janui chuan a e bana janui e nu chu e in an classmate ho chu an beng cheng viau maya a thian nu suba iti ti atangin janui chuan rama hian nu pui ala nei lo ti hria in janui chu an zai tira rama chuan ala du ber lo thlangin janui chuan a sak du lova an thian ho chu hlim taka in komin kek an ziah atam zok an ho nu chuan in kom mei zualom falin rama chuan janui chu a thlenna hotel lamah thla atuma janui chu thla in janui chuan zinga Singapore lama kir kangai tia hrilin loin hmangai ve hrep to an ni wang chuan ngai tak chungin kumsom ni nuwa in thla liam an tum le a rama chuan janui nena naktuk airport lama ka thlang che tia hrilin number anin pe a janui chuan mi apa tia kalsanin a thlenna hotelah chuan a luta rama chi angai tuwa wang chuan khol ngalin a omna hmun an zota rama chuan angai a khan kala om tia lo changin janui chuan apan le ngala rama chu kut thlakin ngatinge engma soilova min kalbosan ka zongna sa che asin tia havin anin kar mangai na alafam lo ti achiang khop mai janui chuan eng wangin nge engma soilova min kalsan nangma ngai reng in hun ka hmanga sintia bengin rama chuan ngai dam an dila janui chuan zanin chu min len pui rotia somin ramanen chuan an chuak duhna a thiannu subai chuan janui chu ram kholin a omna hmun an zota janui chuan a mutto thua changin a thiannu hnena chuan dot a hrila rama chu lumena dor pan rotia hrilin an pahnih chuan lumena dor lampanin an kala ador chu thlengin janui chuan lumet tu hnena chuan ka thian pa hi class 10 zirno pang anga alan theinan a bek mulveli han ziat fai te tia hrilin rama chu kong dovin an ziat faya aza ema wang chuan in khu in lumet tu pa chuan a in khu na alak saka janui chuan kumsom velin ilang do pang tia hrilin an pahnih chuan anin koma janui chuan engwangin nge engma soilova min kalsan kapasal nei ni thleng khan ilo let le hun hakin hun ka hmanga sintia chalin rama chuan chan vak ngai na a hrelova chutia nun hlui chuya hun an man lai chuan an omna building veng tu pa chuan gate an kha trep to thu soin rama chuan janui chu a thlenna hotel lama avoi ni nan a thla le a rama chuan college kal khan in college cha karon kala nimasela ka muhman lo che alom tia hrilin janui chuan do min hril kher lo la tia zotin rama chuan do da soilo thu in a changa janui mu atum dan chu kan thlir ho le don ani
kumsom ni kalta khan rama chuan Janui chu mutumin an college gate a chuan avanga ka Janui a mulawa wang chuan a thianu ne na a ming hrilin Janui mu adu thu chu an hrila a thianu chuan Janui ne na mi pakhatin mu che atuma a ming ka theih ngil dai tia hrilin Janui chuan tlangwal hoklak ama chaiboi thin tu emoti in a thianu ne na chuan a mu du lo thu hril tur chuan a tia a thianu ne na chuan min mu tum tlangwal chu kalbo ro se tia hrilin a thianu chuan rama ne na chuan Janui chuan a mu du lo che kalbo turin a du che ani chu ti in an hrila rama chuan makti hle in Janui chuan ngai zong dang anei san anga ngai in ti boi chun zom atum to lova Janui ne na chuan a mu tum dan hril vekin Janui pot lai khonua a in chhir vele ta ani Janui chuan poiti hle in kara tang chuan a chuk nga la a room lama lutin a trap hom homa a hriat lawa wanga a mangai ber a chan chu poiti hle in rama chuan a theih ang tokin a hnem ve a lain mangai viau ma se len dun a rem to lo ti chu in hrathiamin rama chuan naktuk airport a ka thlang cheo tia hrilin zan khat chi hun an nei awang chuan Janui chu len chua puya an soma Janui po chuan o tia lo chang in kumsom ni nuwa anin det vele don ani Rama le Janui chu cafe pakhata cholin Rama student te ho chu an ron chol ve a an sar kul tak chu ron chain Janui chanchin chu a student te ne na a soi thina wang chuan an lo hre ve veka Janui ne na chuan Rama ne nan chanchin praba I chuan zotin Janui chuan class 10 an zirlai atangin anin ngai zon thu hrilin Rama chuan engma a soi lova a kalsan thu te chu hril vekin Rama chuan I soi hnem done mai tia khakin a student te chu kalto turin an hrila Janui nen chuan leng chuak le in mangai masaber te bulom chu Rama pon nuam ati ve khop mai Janui te hotel om na chu a hlat to ema wangin Rama chuan ka hotel lama kan kalmai donim ni ti in an zota ruwa asura wang chuan do dunin an hu veka Rama thlenna hotela chuan lutin Janui chu bathroom ma alut ngala Rama chuan a in thlak na tur thom no lak sakin Janui nen chuan room khata an oma anin mangai ema wangin an om mai mai arin om lo khop mai Janui chu fai taka in bualin Rama chuan toel chu an pe a thingpui lo siam sakin a in bual zo chuan bathlara an in duhna Rama chuan ei tur rengma akol lo awang chuan Janui chuan ei tur siamin an pani chuan lungchim takin an ei duhna Janui chuan engwanga nupui la nei lo nge ini tia zotin Rama chuan chan vak ngai na a hrelova Janui chuan a pasal chu mi thatak ani thu hrilin ka du zia chepo ka hril veka nima selamin Sawisel ngai lo tia hrilin an tong tuilai chuan ka ren aron thima Rama chuan engai tu avatin Janui chuan Rama hladu ber chu an sa a chutia an boidun lai chuan engron om le in Rama bek chu an haya Janui a hriat renga thilvel chu enin Rama chuan a diary chu a phora Janui chuan min chhirsak ro tia nge enin Rama chuan a chirsaka Janui chu mu hil ngalin Rama chu chuata amuwa Janui chu ron harin Rama chu abula mu ve tur chuan an soma Rama chuan pom lai nei inia kata na rem lawa lawm tia changin an pani chuan bathlara anin koma Rama chuan khuwa avar trep to a I thlenna hotel lama ka thla chenga airport kan pan ngal don ya tia hrilin an chuak le a Janui chuan a hun kal to ngai tu kir le in Rama chu akuta von a chak thata akut von sakin Rama chuan ngoi rengin avon ve renga airport chu thlengin Rama chuan kadam chungin ka mangai to ang che nima sela keile nang chu sang tura duan kan ni si ti in mitui nen anin thla liam ta ani